in vain chi bai le ule tun tuma kan thu pui tur chu van hi eng ang mun nge ani ti chungchang ani yang mi then khat chuan van chan chin min hril tura vana tang lo chuk anom lo wangin van chungchang chu hriat chian thei ani lo ti ngai dan an neya an ni chuan I suwa thu soi johna bung ruk chang som thum paria da kan mu van atanga lo chuk kan ni ti chu an thei hil ani theiang sa kho roi tu then khat hne na po I suwa khan nang ni hnuai lama chuak in ni keizong chunglama chuak kani alo ti boka johana bungria chang somni pathuma alo soi ani I suan van chungchang eng tin nge soi ti hi kan soi chuyang van hi engang mun nge ti ngai dan hi ngai dan sang sang oma mimal ngai dan kan soi chiam chuan in hialna tam dona chu wangin bible atang zelin kan en don ani I suwa chuan van khi pathian jehowa omna ani ti anem heta ani chu kapa vana mi ti in ako ani mathaya bung som pani chang som nga kan hmuwa ma se I suwa chuan van ti tongkam chu om je sang sang nei in amanga en tirnan eliza damlaya kumthum le tharuk vana pin khan Israel tama mai thai tam takan oma ati khan leichung lam boruak soinan van ti tongkam amanga ni luka bungli chang som ni panga kan buang khan nima sela pathian jehowa chu leichung lam boruak aya sanga oma Bible chuan ani chu leilung kwal khong na chunga thuwa chu ani atisia Isaiah bung som li chang som ni pahnia kan hmu ani pa vana mi chu arsi omna vana achengem ti hi zona alo ni le ta a Bible chuan hmu thei van lot po chu van tina ko thawani en tirnan fakna hla phua tu sam ziak tu chuan ivan ikut chuak te thale arsi I ruat ho te khi ka ngai tu chang chuan mihring hi enge mo ania I hriat rang thin ni ka ti thin ti na ziak ani sam number pariat na chang thum chang lia kan hmu ani thingram siam tu chu a thingram siam chunga a om lo ang bokin pathian jehowa chu a thil siam hmu thei leile van chunga a chen angai lo chu tiang ani awangin lal solomon an pathian jehowa hena jerusalem a biak in a hlan khan heti hian a soi ani pathian chu leya hian om tak mewang emo chu ngai te van le vana de pok hian ileng lo ania he ka in saka hian ivaleng lo na sale zual om em ti in lalte pakhan na bungria chang som ni pasaria alo soi ani pathian jehowa chu mitah mu thei vana om lo ani chuan a om na van chu enge ni tang mihring te hian en hlatna chak tak tak mangin van boruak van sang boruak a jin chuakin mu thei van chanchin chu zir chuak to ma se Bible thu soi tu man englai ma in pathian an hmulo ti chu ala dik rengani johana bung khachang som pare da kan huang khan Isua chuan pathian chu tharawani ti asoin mu thei ani lo chan a hril fi ani johana bung li chang som ni pare da kan huang khan tharaw taksa chu mihring nun na ain asang zoka chu tharaw taksa chu ti sa le thisen nei ani lova mihring te mu thei le thil hriat theina dangte atanga hriat thei chi ani velo chu wangin Isuan apa ne na van om anga ain soi hian mihring nun na aya sang jok le ro pui jok nun na alo nei to thin ti a soi na ani hemi chungchang hi kan hriat fia du chuan johana bung som pasari chang nga te Philippi bung thum chang som ni atanga ni khata te som ni le ni khata te kan mu thayome nie tharaw lam tak sapua apa ne na an om na mun hi Bible in van tia soi chuan ya chu engang mun nge ani chuta chuan eng thil te nge thleng ti hi zona lian tak atling le ta ani a chana tura chuan lim taka na tho na mun ani Bible chuan van chu na tam tak tho na mun ni na soya chuta chuan tharaw thil siam rinom siang mun siang anom thuwa soi boka Daniel abung sari chang ko chang soma kan muang khan an ni chuan mi je san theu an nei bok ani chu eng tin nge kan hriat thei thil siam nun na nei mu thei zonga hian in ang thlap eng maom lova chu wangin mu thei lo wana po chu tiang bok chu ani nge yang ti kan ring thei bok ani maktak main chung van lam thil siam nun na nei te chuan in rem takin hna an thok tlanga chu mi ten hna an thot lan thei vak lo na khovel nen chuan ain ang lo hle ani Bible in vana hna tho ani dana soi hi han chin chia teang avan tir ko te u
thu ngai tha a thu zom thin chakna ro pui te ulal pa chu fak ro a sipai ho te u adu zong ti thin a rong bol tu te ulal pa chu fak ro tin sam number za pathum na chang som ni khata kan huwa vana chuan hna tam tak tho ani ti chiang hle maya chung hna te tho chu alung oi thak le ang ti kan hre chiang thei bok ani van ter ko te chuan leilung siam ani ma tang to in hlim takin rong an bola bible soidan chuan pathian jehovah fa te chu leilung asiam lai khan an zai khomin an aw ani ti thu hi job abung som thum paria chang li chang saria train kan mu thei ani pathian van lam fa te zinga pakhat phei chuan thil dang zong siam na pathian apui hial ani ti hi kolosa bung khat chang som panga tanga som pasari chung chang vel kan chia chon chiang takin kan hre thei ani he na thona hlim om tak wala nei thu soina hian iril ruwa van le mihring te chung chang zona then khat asiam chuak thei ani adot le a chuan mihring te hi vana kal tura siam kan niem an niem ti chung chang he lo ni le ta leilung siam ani ma tang to khan van tir ko ten vana pathian rong an bola chu wang chuan mi pa le mei chia ma saber te chu van luak khat tura siam an ni lo ti achiang ani pathian chuan nu patuak ma saber hena chitam tak thalo pungin leilung hi luak khat ula ati jok ma a Genesis bung khat chang som ni pariata kan hmu ani tir ko te bung som pasari chang som ni parok vela po khan achuang thawa amaro chu Genesis a hian a soi chiang zoka Adam chu pathian hre theya rin om taka arong bol theina nei leilama nun na nei ma saber ania leya cheng tura mihring te tha tu turani van te khi lalpa van te ania leilung ero hi chu mihring fa te a pe ani sam number za som panga chang som paruka leilung hi mihring fa ta pek chung chang te van te khi pathian van te an ni zia chung chang te kan hmu ani atlang pui thuin mihring te chuan thi an du lawa an tan chuan thi na chu thil pa ngai ani theilo pathian chuan thi na chu thuoi lo te hrem na chau ani thu adama hena a hril ani adama chuan thuoi sela chuan thi ni hmel a hmungai lo ni mei turani hmela Genesis bung ni chang som paruka chang le rong bung nga chang som panhe in ziak te kan thlir chuan chu wangin pathianin adama hena vana kal chung chang a soilang lo po hi thil makani lo chuti ani chuan lei hi mi hring te vana kal tura an tlak lo fiana hmun ani lo ti na ni mi hring te hi leya chatona nung tura siam an nia chu pathian thil tum chu alo la thleng fam kim nge yang Bible chuan mi fel te chuan ram hian luanga a chhunga hian kum khuain an omang ti min tiam sia sam number som thum pasari chang som ni pakwa kan hmu ani mi hring te hi atira chuan vana kal tura siam an ni lo ti a chiang hle mai chuti ani si chuan engwangin nge i suan atir ko te hena van lam nun atiam i su chuan mi tha zong te vana an kal don ati na em ni he thuai ro hi chu zoda chan har tak ani to thunga engpo ni se van chung chang te van hi engang hmun nge ani chung chang te toy takin kan han tar langa adang a chip chia zokin soile de pokan la tumanga tunatan chuan khami china khan van chung chang van hi engang hmun nge ani ti te lim taka na thona hmun ani ti te mihring te hi vana kal tura siam kan niam ti chung chang te kan han soilang phota aya chip chia de pon tarlan le kan tum don nia